Chibai ule, tunah hianin Aizawl Chanmari ah kan awm mek a, kan awmna lai hmun hi Veras Light Zone ah kan awm mek a ni. Veras chu kan hre thin anga tun hma pawh khanin an lar thin, tun thlengin an lar a, ah mattress te ah bedsheet chi hrang hrang zawrhna hmunpui kha a ni a, an dawr zauhin an huang zauhin tunah hianin Light hei inchhunga tar chi light chi hrang hrang dawr an nei thar a ni. Mahni lawkah hei hi an ran tan a, vawiinah hian kan vlog dawn a ni. Helai hmun hi kan chian thei dan tur chuan Chanmari a ni a, Chanmari biakin Kulikawn lama atanga kal chuan Chanmari biakin va thlen phei hma deuhah khan KFC dawr bul deuh chiah kha a ni. Chuan a chhak lamah khian ahh Nissan showroom a awm bawk a, tun hma enge kha helaiah khan awm thin kha damdawiin kha aw New Life Hospital a awm thin a ni helai hmunah hian hriat loh tur a awm lo Chanmari KFC dawr bul mai kha a ni vawiinah hian hei a neitute hi an Ka kut an dah deuh tawp mai a, ah engtia han sawi chi nge pawh ka hre lo a, marawh chu an light hi a mawi em a, kan vlog chuai chuai dawn a ni. Ah a neitu nu ber Pi Hruaitei hi tun hma atanga hei kan lo hmelhriat tawh a nia, thla la tu ka nih angin anmahni chenna in velah te an kawt kai velah thla ka lo va la hrep tawh thin a, ah mi hrang hrang innei thlalak te ka lo va la tawh thin a. In mawi deuh, in nuam deuh an nei a, ka lo va tlawh pawh tawh thin a ni. Chuan vawiinah hian hei vlog tura han min han sawm hi ka lawm em em a, a tha thei ang berin kan vlog dawn a ni, in lo en dawn nia. Hei in salai kan nia, Aizawlah hianin hetiang light mawi ang chi ho hi ka Kan nupain kan en kual nasa khawp mai a, he dawrah ringawt pawh hianin vawi thum vel kan kal tawh a ni. Tichuan, a thenah chuanin kan duh ang chi te kha an lo hralh zo hman thin a, tunah hianin chah thar te, thleng thar te a awm leh tawh a, hei kan hmuh ang hian a tlep tuar mai a, helai luh tir atang hianin kan tan dawn a ni. An light zawrh hian kan inchhung pawh a chhun eng ve ang. Hei helai hi pendant light an tih chi kha ania in inchung atanga khai hei room ah te pawh an khai a a mawi hlawm khawp mai a chuan hei hi hetiang te pawh hi hei room ah te an hung mai zel a a mawi hlawm khawp mai a chuan a man tlangpui hi heng te hi sangli atanga sanga chho bawr vel ania chuan. Vawi light hi engzah man nge kha heng ho hi pendant light hi aw sang khat atanga sang hnih inkar vel a ni a to lo khawp mai a online a chah te nen khan a en ang deuh reng tho helai dawrah hian aw sang thum man te pawh awm a nih chu tichuan entirnan online a kan hmuh ang chi te chu lo thleng sual palh te awm thei a a hmun ngei a en hian a fiah leh zual a online a kal kher ngai chah kher ngai lo khan a hmunah hian a enfiah theih vek a ni. Chuan hei table lamp te pawh an nei vek a, hei a mawi khawp mai a, heng te hi sang ruk za sarih man a ni. A tlangpuiin chhing kai lo deuh vek a nia hei hi, hei a then hi chu cheng sang hnih sang thum man chho vel te a nia, sang sarih man te, heng te pawh hi engzah man nge aw, heng pawh chhing kai lo te a ni a then hi chu. Mawi deuh deuh pawh hi sanga sang ruh man te a nia. Chuan helai hian wall light kan hmu leh a, heng hi heng mawi deuh deuh hi cheng zanga sawmriat man a ni. To lo khawp mai hei tiang te pawh hi chutiang bawr vel turah chuan dah ila sang sang khat sang hnih chho vel te pawh nia a then chu. Chu ka kut an dah vang hianin a man hi thlip thlepin a sawi thei lo a, an dawr hi a mamawh kan awm chuanin kan lo va pan ve rawi ang a, hei en tur a tam khawp mai a, hei hi cheng sing thum chandelier a nia, cheng sing thum leh tih man a nia, amaherawh chu hei chu mi lei tawh sa nakin lawk an khai chhuah tur a ni. Chuan helai hian chandelier hi an nei nalh khawp mai hei chung hi han en ila. Heng te mawi em em a. Hei hi engzah man nge? Aw hei hi. Hei hi engzah man vel nge? Sang sarih zanga e to miah lo, sing a kai miah lo. Heng te hi? Aw sing khat sang thum zanga man a ni. Hei hi? Hei hi? Aw singli sanga hei chu a man a to deuh a. Hei sing ruk sang kua zawk maw? E hei chu hralh tawh a ni. Chuan ngawr aw he lam te hi lut thla leh lawk teh ang. Heng te hi. A mawi a nia, wall light hi maw 1005 sawmnga man a ni. Tin, discount te pawh awm tur a ngai ila. Chuan bawiah min lo chhan theih chuan hei hi 10 300 man a ni, a mawi khawp mai a hei hi chandelier hi. Heng te pawh hi a man a to lo ang, hei engzam ang nge? E 2000 leh tih man chauh a ni. Chuan hemi a dum buk deuh a hi. Kha kha Singli leh Li bawr vel. Singli bawr vel maw a nih chu. A man hi ei cheng 10,000 a ni lo, cheng zanga atanga singruk 7000 inkar vel a nia. Helai hianin veranda dah chi light mawi tak tak an nei bawk a, hei veranda nei chuanin hetiang te hi an hung thin a mawi hei bakah a sap ram khawp mai hei hi. Foreign an hmang nasa chuan hei wall light nalh deuh deuh helai hian an zuar a hei hi a mawi khawp mai hei chu man a to deuh a 4000 leh zanga man vel a nia chuan hei hi aw sang 2000 a kai lo ang ka hre lo hei hi pawh 1780 man chauh a ni. E, ka rin aiin an thil hi to lo. A man an bel a, a then hi chu a then an bel lo a. Hei hi a mawi leh a, 4000 leh tlem, 4000 700 man vel a ni. Chuan heng te pawh hi 2000 leh tlem man vel a nia, hei 2300 man a ni. A mawi khawp mai. Tin, hei handle hi an zuar mawi khawp mai. A man zat ka hre lo a handle hi engzah man te nge? 2000 leh tih man bawr vel Aw. 10,000 atanga 2000 man bawr a nih chu. Tikhan in mit duh zawng te awm a nih chuan in lo va kal ve anga hei handle lian chi a lian chi ho hi engzah man te nge bawiha? Aw an an inzawh chhungin ngaw rawh lawk aw hei a ti lang thuak thuak ang heng te hi 30 900 man a ni a nalh hle mai hei hi kan zawt leh lawk ang e hei engzam ang maw tiang ho hi 30 leh aw 30 te 50 man te a ni aw aw. Heng hi 10,000 chho man vel a nia, heng hi 40, 30, 40 vel a ni. A to lo. He lamah pawh chutiang vel vek chu niang. E, hei, tian han zut kual phei teng. Table lamp hi mawi hlawm khawp mai a. Heng hi chu nichin pawh khan kan sawi tawh kha. Tin, Parda zanna te pawhin nei vek tihna a ni maw? Hei hi engzam ang nge tiang ho hi? Fit li, fit ruk, fit sarih, ah fit riat, fit 12, fit 16 angin a awm a. Eh, a fit zat a kha, a fit zat a zir khan. Eh, a va tlawm ve. Fit li 360 vel atangin tan a nih chu. Chuan a khaina kha 90, 300, 100 tih vel. Helai an dawr a awm lai hi chuanin duhthlan tur ber kha a awm lo. A chhan chu a mawi vel vek a lak hran loh chuan a mawi dawn lo a. Chuvangin keini pawn ka sawi tawh ang khan hemi hmuna mi hi kan lei dawn a, tin thenkhat kan insatu ten helai hmuna mi hi an rawn an rawn la tawh a, kan khai tawh bawk a, kan hmang tawh bawk a. Umm keini hian kan duhzawng kan thlang ve leh dawn a ni. Tunlai hian in sa an tam khawp mai a, Aizawlah hianin lights hi tiang ang chi hi han zawng kual mah ula hei aia mawi hi in hmu tam bik kher lo ang, keini paw'n kan kal kual hnem tawh a, hmun thenkhatah chuanin entir nan hardware dawr lian pui puiah te kan kal a, lights kha an lo kawl hnem lo thin a ni, duh duh ang taka va thlan tur kha a awm lo thin a, hetah hi chuan duh ang thal thlan tur a awm a nih chu. Tin, tunah hian stock an ngah loh lai tak zawk a nia. Kar hmasa kan kal lai vel kha chuan an ngah khawp mai a. Umm. Kar hmasa vel kha chuan an nei nalh khawp mai a lehzual a. An hralh zo tawh a, marawh chu kar leh te, kar leh leh pek lawkah a thar a rawn thleng leh sup sup dawn a, chungte pawh chu in lo chang dawn nia. Tuna rawn ri kha bluetooth a in connect a. E, a ni maw? Bluetooth nen a in connect thei ni maw? Chuan hei fan nen a tel bawk a. E hei fan a tel maw? A ni maw? Hei pawh hi fan nen a tel. E, engzah man nge hei hi? 2,500 zanga. Hei hi? 1,300 zanga. A tha ve. Ka sawi tawh ang khan Aizawl chauh ni lo, thingtlangah te, khawpui dangah te in salai kan awm a nih chuan lo hauh lawk rawh u, lo chah tir rawh u in duh ang chi te pawh kha i. Mawi tak tak an nei dawn a ni. Online a chah a a lo thlen a duhthusam lo leh bakah lo keh palh te, lo tha lo palh te awm thei vangin online a chah te nen khan a man a inthlau lo a ni helai hmunah hian. Veras hi tun hma atanga sumdawng sumdawng hmasa, sumdawng lar an nia, an rin tlak a ni tih kha kan sawi duh lawk a. A neitu nu Pi Hruaitei phei chu e dawr nuam lutuk umm hei wall clock te pawh an nei nih hi a nalh khawp mai a dang te pawh an display zel tur tur a ngai ila mahni lawka dawr hawng thar an nih vangin ah An la in set fel hman lo a ni. Hei a la hnawk rum mai a then a then lai phei chu kal hma hma van nei kan tih ang chi tho kha a ni. He lai te pawh hianin wall light sangkhat zanga man chi te a awm a, tin light hei a style dang duh deuh tan chuan hei a chhun thla thei ang chi maw. Khatiang tan te pawh khan a awm vek a. A tlangpuiin Aizawla kan hmuh theih chinah chuan he dawr hi, he dawr rawn awm hi a fu hle mai, a nalh hle mai tih hi tih kan sawi duh a ni. Hei thlalak an nia, kan mit kha ler laklawh tawh a ti mai ang. Kan mit a ler laklawh tawh avang khan thil mawi kha kan va hrethiam ve pha deuh ruai ruai tawh a, chuvangin a finishing zawng zawng te ih a looks a hi a danglam bik, a mawi bik a ni tih kha kan sawi ve lawk duh a ni. Tichuan hei helai te pawh hian pho loh, pho lan loh fit tur khan la awm deuh nual bawk a, an store room ah te pawh la awm ang hei. Chuan inchung hei hetiang lai te pawh hi tun ang lai chuan an uar tawh hei. Dawr dawr velah pawh kan hmuh teuh thin kha Millennium Centre ah te pawh hmang an awm chuan kan ti kim viau in ka hria eng pawh ni sela hei kan ti rei lutuk tawh lo anga chandelier nalh deuh deuh an zuar a hei pawn a dah chi kan sawi ang chi kha heng te hei engzah man nge eng erawh hei singkhat sangkua zahnih man singhnih tling lo aw a size hrang hrang kha aw. Vawiinah hian ka kutah deuh tawp an dah a, chuvangin ka lo sawi thiam vak lo nih pawhin min lo hrethiam dawn nia. Mahse kan vlog pawp pawp dawn ti hian chi hrang hrang hei han melh kual ula aw tichuan a tlawm ber a ni Aizawlah hian a tlawm ber a ni ti tawp ang ka fak thiam vak lo nge ka fak thiam lutuk zawk. A aia tlawmna hi han zawng ula Aizawlah a an neih ang chiah hi in hmu kher bik awm awm lo ve. Chuan hei tiang lai te pawhin fit tur tam tak a la awm a. Tihian a indawt dan deuh hian kan ti chho ang a. Tunah khan a neitute an lo khuh ri a ni. Helai hian handle mawi deuh rawng mawi deuh te hi ka la ti lang lo. Cheng 270 man te, 185 man, 285 man, 530 man e hei a tha hlawm hle mai heng te pawh 520 man a ni. In salai te tin ah kan handle hi a hlui tawh thlak teng ti tan pawh khan hei thlan tur tha deuh deuh an nei bawk a ni. A mawi hlawm a mawi hlawm raps mai. Chuan eng pawh ni se an dawr pakhat hi ka luhpui ve reng reng dawn cheu a, hmanlai atanga dawr lar tawh Veras dawr an mattress vel zawrhna hmunah khan kan phei leng a, mamawhin awm takin ka rawn ti lang leh ang. Aw hei Veras dawr pakhatah kan lut dawn a ni tunah hian hei hi mattress an zawrhna a nia, sawlai kan dawr vlog na. An light room atang khanin hla lo te a nia, ih light room atanga Kulikawn lam phei building sawmna vel a ni. Vanglaini office thlang kha helai hi a ni, Hotel Regency bul mai kha a nia Veras dawr hi. Chuan hei kan hmuh ang hian mattress pui khup khup lutuk hei. A lian bawk si heng ho hi. Umm heng te hi 20 leh 70 man bawr vel a ni. Discount hi an pe tur a ngai ila ih eng emaw chen chu. Vawiinah hianin a neitu ten nangma kutah awm rawh se an tih avangin ka kutah kan dah tawp a ni. Hei heng te pawhin mut a nuam ngawt ang 40 leh sanga man dawn a ni hi a to ve hi chu a nuam ngawt ang mut. Heng te hi 40 leh 30 Madras hi ka rin ai lo to a tha a tha ho chu. Heng te pawh 40 leh tih man a nia. Chuan a man tlawm te pawh an zuar vek tho a nia khatia kan sawi rual khan. He lam hi kan phei leng a, ka bag hi kan dah ang a. Umm he lai address hi en leh lawk ang. Sleep well hi chu a khawvel huap pawn mutna nuam ah mattress changkang a tha bik chi kha ania. Heng te pawh hi a to lutuk tawh lo a, heng ho hi chu singkhat sang sarih zathum sawm nga man ania, hei hi singkhat sang riat man vel a ni. Chutiang bawr vel chu awmna chu ania, helai hian singhnih man bawr vel a awm leh thung ta hei a tlangpuiin hei hi A han sang leh deuh hlek a, singli leh tih a ni. Madras a tam a nih hi enkawl zel ang aw. Hei hi a to lo hei hi chhah pui si kha sang sarih zaruk man a ni hei hi. Chuan hei hi sang sarih zaruk man tho. Hei hi a to lo bawk a, singkhat leh sawmriat zariat 33 a lak loh thei 33 lai tak kha maw. Chuan hei hi sangkua sangkua vel a ni chuan hei hi singkhat vel chiah chiah a ni bawk a hei an nei tha khawp mai an ni hi chu ka sawi tawh ang khan kan naupan lai atang tawh khanin T_V velah Veras hi kan hmu fo tawh thin a ah Fakna te kan lo hret zing tawh thin a, an inthat nasa em em a, in thar nei te, khum thar nei te khatiang khan helai hmun hi an pan thin a ni tih kha kan sawi lang ve reng reng ang e. He lampangah hi ka hruai phei leh lawk cheu ang a, e hei runner te pawh an nei a, heng ho hi kan en leh lawk aw. Runner chu hei mutna bul vel an phah chi maw, a TV room ah te pawh phah theih. Heng ho hi engzah man te nge runner ho hi engzah man te nge e zaruk sawmriat man bawr vel te anih chu a tlangpuiin a tlawm a kan sawi duh chu rawh helai ka sawi ang hei he lamah hianin present tur thil inneih present te anniversary present tur ang chi kha an zuar teuh bawk a tah hianin Hei bed spread hei khum khuhna ang chi te pawh khan zuar vek a chuan hei sangthum zalim an nih hi a man te pawh a lo intar a a tlangpuiin a to lo a kan sawisak duh chu online a chah nen a inang reng a ni helai hian helai hian a man a to chuang lo online a chah buai a ngai lo hei carpet te pawh a ni vek ang a heng te pawh hi mamawh kan awm chuan cheng zaruk man a ni. Towel an nei a, towel set te an nei a khi blanket te pawh an nei a, inneih inneih present ah te a tun hma pawn an lo lei lei nasa tawh em em a ni. Phawrh sa te pawh a awm hei helai hian. Heng hi Sangli zariat man bawr vel a ni a, tin hei towel hi tiang hi zathum leh tlem in dawr thiam dan a zirin an tlawm ang cheu. Hei a hming pawh ka hre lo hetiang neuh neuh hian nei teuh a nih chu. Inneih present te thil hrang hrang present thian thian present tur ang chi ah khanin a tha a nih chu. Helai hianin a set set in an nei a hei te hi kan en chhin. Heng hi engzah man nge a set hian? Aw hei sanghnih zanhnih towel set tiraw? Aw e sangkhat zariat a nih chu towel set a nia. Chi hrang hrang a man kha chu a dawrtu zir a ni mai. Hei lo kha dawr dang kha i nei tho in ka hria. Aw helai vel hi ti lang zuai zuai lan vel awm tawh aw. Mipuiin Vera chu kan hre lar mahse an dawr hre lo tam tak kan lo awm thei tawh a, ih an hmun hma la hre lo tam tak kan awm thei a. Kan sawi nawn leh lawk ang a, hei hi Vanglaini office Zarkawt khami bul mai kha a nia. A kawt deuh chiah hi hei a kawt kai chiah hi Hotel Regency kha a ni. Helai hian ngarawh aw kan la en loh blanket blanket hi engzah man nge e heng rawh hei ziak e sanghnih zaruk man te man tlawm chi te awm a aw sangkhat zanga te anih chu. A neitute hi an zak zum lutuk a, mahse va dawr chuanin an zak leh chuang miah lo ania, tha deuhin lo chhawn dawn cheu a. Hengte hi sangruk man bawr vel a ni. Tha hle mai. Khawnge khawsawn a awm a? E aw hei. Sleep well cushion ho maw? Hei engzah man nge? Aw engzah man? Sangthum leh aw sangthum zahnih man bawr vel tih ila mai aw sangthum bawr vel a nih chu umm kan vlog hle mai vawiin chu a keimah hlir in ka sawi a helai chu kan en tawh a helai pawh kan en tawh a an mahni ngei pawn saw an dawr a an thil zawrh khan lo chandelier kha an lo tar ruau mai. Khing khi lukham vel a ni maw? Aw, engzah man te nge lukham khi? Zaruk man te maw? Aw, an nei tha khawp mai, an dawr a lian tha bawk a. Inhnuaiah te pawh an la nei mahse inhnuai lam kha chu vlog ngai an ti lo a, kan kal lo mai ang a. Chuan heng ho hi inzuar vek bawk a mi a, hei tar mawi neuh neuh ho hi, heng ho hi inzuar vek tho a mi? Zuar tawh lo maw? E, an tar mawi ve hrim hrim a nih chu. Umm, eng pawh ni sela, ih ka sawi tawh ang khan an dawr hi hman atanga dawr hlun, dawr lian an nia, thil an ti tlawm em em a, mamawh in lo neih chuan in lo kal veng a, an light dawr kha chu kan hriat kha KFC dawr bul mai kha a nia, Chanmari KFC dawr bul mai kha a nia, chuta tanga chhuah a tawi te kal khan Hei Hotel Regency kawt chiah khan an dawr hei mattress te ah towel hrang hrang Dunlop te lukham te khatiang in mamawh chuan Veras in lo ti nawn leh dawn nia aw in lo dawr sup sup dawn nia ah discount te pawh an pek ngei cheu ka ring lo va dawr rawh u kha kha kan tih lan thei ni sela a tul anih chuan kan vlog zel ang a ah ni dangah te pawh kan la ti lang zel tur a ngai ang aw. Umm kan lawm e, vawiinah kan channel min lo thlir sak avangin ka bye bye ang che u.